Awle tunah chuan ka fapa te an nupa an chenna hmunah kan kal thung tawh dawn a, an chenna area te an in te tur ka rawn nei dawn a in lo en vek dawn nia. Aw hei le tunah chuan Reuben-a te an awmna kan thleng ve ta e khi khilai khi a ni a pi ten in lo hmu duh dawn sia ka tia hei helaia kawngka pangpar an khai na hi a ni a helam hi a kil hi an ni nupa awmna a ni e kan lut dawn a ni hetah hi a ni a aw ka rawh le kha ti tlat kha aw e nuam lutuk e a area pawh a nuam a nih hi a thaw veng tawh aw a fresh lutuk a nih chu aw he main road chu a va ring ve ang reng ve tawh motor a tih laklawh tawh chuan engmah hi bengchheng awm lo 36 maw e a fel fai vik vek hi ka hah chhiau nghal tuar mai hei in ka thleng a umm he khai khai tih nawm khawp alawm in tak tak angin in chei khup a nih kha umm nia umm e nalh lutuk alawm aw khu pawh mawi lutuk maw e aw umm tha lutuk tha lutuk nuam lutuk alawm. Father Julian a khan e khitah tih TV a nei loin ka hria ka lo ti a ka lo ti sual ni maw eng loin pawt lo tihna aw tihian hei han luh khan choka a lo ni nghal a e kai poster pawh a tha kha e plan pawh in bei nalh reuh khawp alawm a fuh khep khep khawp e aw e heng te kha nalh. Mawi lutuk a nih kha felfai felfai khat lam a nih hi chuan pawn te pawh a en bei nalh nasa mawi lutuk a nih kha hei tian pawn kha chhuahna a ni nghal a hetah hian fridge an dah a tah store room an lo nei vek a. Tha lutuk ringawt eh a nih hi cute reuh em a nih kha umm dah duit an lo la kal miah lo maw eh vawi khat na tur a nih chu aw aw tikha chuan a fuh lutuk hei father Julian a rawn kal tawh tawh eh a lawm ha aw aw khawnge hnah sin par i tih kha lo par ve eh nih kha hmasa berah lo awm a ni maw hei hnah sin par a pi a pi in hnah sin par a duh lutuk a aw a pi a pi favourite alawm nia hei ka nu en turin Reuben an hei hnah sin par lo ti nung fe tlat. Ka ta aiin a nal nih hi. Par a khauh that tawp. Aw nih hi. Hei khawi mi leng i lei a. Home base ang kha. A lo awm a maw? Ka hmuh hian Alexa leh Irene i min ti hre chhuak a. Eh a pi in strawberry a nei thin a. A hmin khan hre thei thin tawp a. Lo hmasa sa kha ni mai. Chuan hei bean te pawh a zam tan a bahkhawr pakhat a awm a helai khi coriander te lettuce te eh rocket khi chu a bit lutuk a chhia a nih khi aw chuan mint khi chu bawn tuk khatia kha chuan a puitling dawn lo a nih kha a bit chuan maw a in dip chhe vek i paih teuh a ngai a nih kha hei hi tomato zam dawn a chuan hei mint a pawn mai mai mint tiang em a lian pawh ka hmu ngai lo e a hei naupang infiamna tur a awm bawk sia an duam dawn nih khan rawn kal chuan. Hei hnung lam atangin kan la ang e. Helai piahah sawnin in pathum in pakhat pahnih pathum pali a nia sawlai sawn pali zelin an then ni maw umm aw hei a hnungah hian car park na alo awm leh bawk a chuan hei bawlhhlawh bawm hei an rawn collect a aw. Zawh te sawt a saw ka hmu a kal lut chiah an ti nuam khawp alawm hei e mawi ve lutuk kha ni ve dap alawm hei. Hei pi thlalak te an lo tar a aw hei hi nangmah hmeh kher tiraw Aizawl ah khan a hnunga pot pawh hi nalh reuh hi a inhmeh lutuk alawm umm vase mawi lutuk umm. Hei chu Mizo ho siam ni awm tak a nia frame hi tiraw. Hei hi Father's Day a an nupa in min hmangaihna thu te ka hmangaihna thu te leh ka chunga an lawmna te. Thu tha tak mai an lo ziak a, hetiang ang present leh thu mawi min rawn pe hi an chungah ka lawm tak zet a ni. Kawzi khawp mai lai te pawh hi landing ah eh nge ni han zai zeuh nan pawh tawh a that kha a nalh lutuk alawm cute lutuk ringawt a dangdai ih saw saw i lo keng thla law thlam saw. Ani saw tiang hi chu a tha lo awm ni ro kan ta ang deuh kha ni hi tiraw khita mi Aizawl ami a in ang hei ka room tur a nih chu e khai ka han riak ve dawn chu nia nuam lutuk alawm kha khum pawh garden view e mawi lutuk khu. Engkim kai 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 piahah children park a lo awm bawk a children park hetianga tuna ka lak kha ka la fu lo ni maw khalai chuan kan la tha leh lo ang. Hei hian nichin ami kha story tur angin alo kal daih a nuam na tak chiah hi tah hian landing a awm a hetah kan kal a chuan saw bathroom pawh a fai fel khawp mai kan sawi thin ang khan Reuben-a chu a tidy kan tih kha inah lo haw pawn. Intifai tu a nia hei an nupa in an awm ve a a helai hian master room eee khai nuam lutuk alawm helam pawh mahse view hi duhthusam a ni lo ve ta a ni kha nang hi chu aww mahse tha tho aw guest room kha nuam zawk a ni a tha lutuk tha lutuk umm. Tha e. Hei u Mawitei min present a ni ta maw? E Mawitei a? E a pe ve cheu ni maw? Hei le. E saw pawh saw. Mawitei chu zei ve ni tawh. A painting te hi la lar dawn chauh a nia. Umm. Aw. E in dawr kha tiraw khutah eng nge khawiah nge kha woodland ah e khai hei Mawitei ih ih painting an lo tar vah mai aw mawi lutuk khu a in close lutuk a nih khu tur kha a ni a nalh zaih mai tikha chuan. Reuben-a'n thingpui min lum a, pawnah hei ka in a, ka in laiin ka hriat loh hlanin video a lo la kual a, huan nuam tak mai hei an lo siam a, nupa rek tana chenna nuam tak mai an tawk rin ren hi ka tia chuan inchhung kha fai a nuam em em bawk a ni. An che fel hle ni tih kha a lang a ni. Pangpar te an lo ching a, chuan tlai a lo ni a tui te pek a lo hun a, tui a rawn pe a, keipawhin ka pe ve chak a, tui han pek te hi nuam ka tih zawng a nia huan thlai enkawl hi. Rawng hrang hrang kha a awm a, pangpar hi a mak Pathian hi chu Pathian hi a mak ka ti umm thil a siam kim lutuk hi mak a ni. Gardener gardening a rawn ti nghal ni hei kha kha nia ka dah a mawng a pawp lo maw kha kha chu thil tlo thei lo mawng pawp hi ti ngai erawh pawn lei in nghat tawp chi nia. A buk lawm viau ang. Hi Hruaitei hnathawhna a nia tunah hian engmaw a hming Abbots Barton hetah sawn kan tlan lut dawn a tah chuan kan zu lam dawn a ni dar sarih ah hian hna zawh dawn a aw hei he nawm hmel hi erawh resident tawp mai aw nuam khawp ang a nih hi Coco office nuam lutuk a ni Tiah hian cottage hrang hrang khan aw hei an luah ve ta maw an kawl tu te maw a ni lo hei chu a residence te hi a thawhna nuam lutuk ringawt mai saw smart tawp a rawn kal tur e lo engzah nge awm ang aw tiraw an enkawl ang mahse Pu Juliana nu te awmna tluk kha chu a awm lo nih hi ka hmuh tawh zawng zawng ah Henley on Thames hei a nuam lutuk tunah hian helai kan awmna hi a bawt bar than a ni a tah hian Hruaitei Reuben-a nupui a thawk ve a a nuam khawp mai a hmun pawh area pawh chuvang chuan amah lam turin kan va kal a an in atang khan a hla lo minute nga pawh tling lo tur drive nga vel tling lo vel chauh chu ania a nuam khawp mai amaherawh chu ke kal tan chuan a hla hret a chute kalna chi ni lo chuan chu kawngpui vek a nia vang khan ramhnuai a karah lo awm bawk nen chuvang chuan motor in kan kal nakinah motor a khalh thiam anga ni pawh amahin a kal ve tawh mai dawn a ni. Yes. Hello. Kan pa ber hian enge tih aw tukin hi Tho nuam em? E khaih tho nuam em? Good morning. A nuam tawh le. A nuam e. E nalh khawp mai a ti hian. Very nice. Lo relax khawp mai enge in a a little big shots ni maw. I hruai hian min ti tui tak a siam dawn mut kawr nen zawng zawng. Ka tha duah duah em tara. A fresh sia maw rim tui a bula awm te hian eng emaw a rim hi a lang a rim hi hriat ve theih nasa. Umm ka ring lo umm pot khat han eng lo kha ni mai maw e tomato te pawh hei rawn tha chuan e. Kan rocket salad hi bit lutuk a khu ei vat vat anga suat that ngai a kan lettuce te coriander bean khawm ang umm tui dan tui dan. Ruah sur a ni zanah. Hi guys. Hello. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Ka pawimawh ta. Bal chu a bal lo mahse lei atanga kan lak a ni lo a sil leh a tha. Tam tak kan mamawh lem loh hi vang khan sil fai ngai ta a ni. Hei hi sitting room a ni ve a tunah hian an bei nuam khawp mai hi an ti fai a layout pawh tha an ti fel khawp mai chuan khuh lah khan tukverh lo lang thlap bawk a engkim chuan tuna ka awmna lam hi an dining hall kan ti mek a an chaw eina te kha a ni ve ta a fel fai thlep reuh mai hei. Tunlai kawngka a lo lut a kawngka pui atang luh chhohna inchung kha a lo ni nghal a ni kan sawi tawh ang khan choka tah hian a lut tlang phei a ni hei te hian choka pawh a fel fai khawp mai ti hian pangpar an dah thlap a naute. Tukverh ah a lang tlang thei a chuan thleng silna te washing machine dishwasher awm a ti hian pawn kha view tha deuh mai an lo nei bawk a ni. Pawn chuan te hian tah hian in pali a tlar phei ta in pali ah hian pakhat a kil ber ami hi an chang ta an thiam an sa thiam hrim hrim a sap ho in sak hi aw nuam thei em em zel chulai chhung kan hmu ang kha a ni in han chei mawi leh partition an dah kual te khan hnehsawh thlawp a an mawi khawp mai heng te hi tin kawng sirah hian an par phei vek a chulai thleng sawn umm. An chin pawh a ni lo wild flower an tawp mai mawi zek hei hei tiang hi a ni an tam zia chu mawi reuh lutuk An lo chhuak dawn e aw e hei weekend an leng chhuak dawn lunch nei turin aw sawtah pub lunch kan va nei dawn a ni vawiin hian. Tian kawng sir ah te hian tin an lo par an lo puk bawk a ni dan pawh siam siam mai wild flower maw mawi lutuk. Eng piang sawtah thleng sawn Let kan kal ha bawk a chawi lo hun ta sausage and mash hetah Purum tui em enge ei nang Hunter's chicken nice tui dawn si sausage and mash hi classic pub meal an tia sap ramah chuan uar em em Pawle khat i zawng kha tun tum atan chuan house tour leh an chenna. ka rawn dah thei lo ni sela. Next video ah chuan an awmna khua Winchester khua kha kan rawn tur anga chungte chu kan rawn dah lang anga in lo en leh vek dawn nia. Thlirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi a, min la subscribe lovin awm chuan khawngaih takin min lo subscribe dawn nia. A theih phei chuan bell te kha lo hmet ula, tichuan notification in lo hmu zel dawn a ni. In zavai chungah lawmthu kan sawi e. Lalpan malsawm vek cheu rawh se.